tunlai chu atlang puin he channel a hian kan channel danga kan drama te kha a khawmin kan lo dah thina la in lo te le a khawma en nuam te zawk te tan khan helai a hian en tur awm thin ani tih kha milo hriat sakanga en to te tan kha chuan angai en non pe lo chuan en lo mai tur ani a drama thar te kha kan channel dang black maroon wana le ka hmangai che tia khan ka ran dah thin ania o ta khan in lo en thin don nia anu in a pasal tur nena blind date a nei puina chuan GT ani chuan a virgin to lo tho chu a soi tamau mai a pasal tur la chuan a manata na chengnuai thum chu virgin lo chuan a phu lo ti in a ho san ta dai maya dot a lo soi lo tak tak a hna thona hotela mi pa pakhat mel thadeu mai nen an voi khat in hmuna chuan an che swal ta lo ni tungi ani po shelo tu le ama nge po in a hria chian lo fa chu a lo pai reng mai chu ni in anu thin rim lutuk chuan beng shepin a hau zui shepa in a chang chuan a hnawt chhuak zui ngal raipur chung chuan restaurant a te in hlo lop lopin nau duam tak tu tu a ani ta a lungdel lo thingdel lo na na chu kumnga la ya upa a lo ni vele ta reng mai an khosak ero chu har sa thin hle a zitia ni chuan anin lua na nu hne na chuan hria thiam na a dil deuh reng zela ani la chuan in lua man a pek vat vat lo chuan no chhuwa chuan a lo vo ve chen bawk balloon zuara an tei kwal na lama chuan putar le a fapa te hi tu tu chuan awa hmu fu ta hlau mai an ni chuan an tupa mu ba ya chuan meichhia angai sak lo em awang chuan an mang an thu an lo soi mek tu tu hmel chu pu ber chuan lo en vung vungin a tupa mu ba ya no pan lai chia chia ni in a hria chuti lai tak chuan mu ba ya po chu lo lang hlola a pu chuan hei i fapa ka lo hmu nia a lo ti ringot a pa la chuan kan thla te chuan kan ban vei lama kut chuk kan nei ngei ngei thin ti in a lo en saka tu tu po chuan a lo nei ve tak tak pu ber chu a lawm hle mase tu tu chuan ruk bo an tum anga chuan ngaiin a tlan chhiat san ta dai maya mu ba ya po in a pu chu lo khapin kholaya no pangmai mai chu ngai ven vak to lo tur chuan a du van nei thlak takin Mr. Jiang a chuan tu tu samzai kha a lo pot thla man hlau mai a lo ni a damdawi ina chuan kalin DNA chuan va test tir ngal pu ber chuan a han en hmasa bera mu ba ya nen chuan an DNA chu a lo in mil chia chia kum tam liam ta a hmeichhe pakhat hotela amut puinu kha mu ba ya chuan a hre chhuak ta war war mai pu ber la chuan naupang kha vazong ngal watang cheu kan thla kal zel tur ani kha ti in a lo tur ngal chung chung to a tu tu chu mi pa naupang fing tak mai ni in mi in thil tui tak tak ani chang te hian ei ve chak em em thin ma se a to bok si a an lei phalo ti hrirengin an nei tok chang man tlom te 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 chu tui ti hmel tak chuan ei ve mai thin mobile te chuan tu tu chuan vazong kwala ma se an hmu mai lo ziang group te chuan a design fee chu an la bat sak reng awangin zitia ni chu alungai hle a ziang group company a chuan eitur deliver a kalna chance a nei ta hlo maya ba chu dil chhuwa ngei chu tum ta ni tu tu chu company bula chuan reilo te lo umlok tura cha in khoya ma kal son lo tur chuan a hril guard po chuan mobile a lo thlen ve le tu tu chu naupang mai ani awang chuan a bi ruk tir dai le ngala an lo hau a hlo pui ve deuh ani zingtia ni office a valu chuan pe chuan kanom puinu fanu chu heta te ngei lo ti ve don ti in a lo zot vela eitur ka lo deliver luk dona tia thata ka chan po in irim che si kan ral po in elevator a po lo chuang ve su a lo ti le zela kanin hmu lo na a rei to te reng nen enga tinge min hwa te mem mai le zitianin a ti le phei chuan nang ang hmel hriat lo fa pai tu kha enga tan ma kan ngai lo che ti in pe chuan a lo nam dora a tlutur chu mobile khan a lo dawm man hlau a hriat nu ang a ti hle iwa zak lo ve engtin nge ziang group president te khatia in chel tir ngam zawk ti in pe chuan a lo vin le vak vaka
midang mimal nuna lo buai su nang po eng vak ani bik lo kha I hna chau ngai tuaro mobile an alo ti tak khawa chuan lungoi lo deuhin a thian te nen chuan an kalsan ta a meeting poimo taka kal ngal mai na tur ani awangin mobile chuan anek tai hu chu thlakna hun po nei to si lova an mang ang ru hle zitian ni chuan lo pui vatin anek tai chu alak saka a kut ser khuna ta na a man a scarf chu aur tir ta zawk a in rem phian le ngal eitur deliver tur chuan a kal san zui ta a chuta chuan manager choya kha wa mu hlawin a poisa ba te chu awa thing ta a ani chuan ka thei ngil dei to lom tuna chuan meeting ka nei don sia Zenfeng hotela naktuk chhuna lo kala ka pe don chenia ti in a lo chhang hlau mai peila khan an tong chu lo shevekin design industry lian lutuk siang group a chuan a lo tho ve mai chu a hlau thong hle a tu chuan pawna anu chu lo nghak rengin a lo chhuah chuan tui in tur te a lo pe vata chuti lai in siang group chuan thu chhuah thar an ron siam ta a an tupa bo an zon mek thu le mu le a chin chang hrian om chuan million som an pek tur thu an ron puang ta tu chuan kan zon hmu thei hlo chuan na I thaw reng po angai to lovang ti in anu chu siang group tupa zon hmu chu a har sat a rin lo thu te a lo hril ve ngei pu berla chuan a tupa zon hmu thwai chu a lo chak to hle a paka an hmu na khan nilenga wachan thak mai chu a tum ta manager choya hmutur chuan zitian ni po chu hotel a soya chuan awakala tu po hruai ve nge choya chuan a lo ngai mo hle a poisa a dil po in company liana chuan thil ti fel zung hi har sa thina I man hmo veu chuan no pangkha kalbo tirla chuan ka pe thwai mayang che ti in a lo kwa ngal rungot maya tu chuan anu chu a lo chan ve bok si kalsan an tum la in choya chuan a lo pot bet tlat to bok si a chutia an in pot buai au chel chu ri chu mobile te chuan an lo hre fu ta hlo mai tu la kha tuya chuan an lo nam thlale ngala a thi chep nge peila kha a lo mom ve le man sham to hetai hian enge thleng mobile na lo ti chuan he nu hian design fee adu bela wangin nupui nei lai Mr. Joy hi a lo thlem kwal vel ani a fapa po hi khulai fa ni a chet dan hi aten om shim pe chuan a lo ti ngal zat khulai fa po ni se panei lo ani bik lo khati kha chuamin musit bik kher su eng thil ten ma ti ka tum lo zitian na lo ti chuan do ta ni chu ka pasal zar buai tumani kha ti in choya nupui po chuan a lo mo pu ve bok zintian ni thin rim chuan chu nu chu a bo bit ta sawa a beng zui ta hrep mai tu la chuan anu chu lo chan ve in chu nu ban chu lo se sak ve boka ma se nu chuan chulai hmuna thok tu chu a thom hlo hu te thlak tir tur chuan a hrai son tir ta a mobile khan a hmu chiang man lo zitian ni chuan ka design fee la tura local mai chawk ani ati awang le choyan a min chhai kwal ani ati box si awangin CCTV footage en mai chu thaberin mobile chuan a hreta a an han en chian nak chuan le choya zawk chu a thiam lo zawk chu a lo ni ta reng mai si anu pui thin rim lutuk chuan a beng ta hripa choya chu ban zui ngalin zitian ni chunga moilo taka chet atuma wangin an man zui bok chutiang bokin anu pui po tuya anam thlak awangin mi tha tum thu buaya chuan an man zui ve ngala pe hi ero chu engtin ma an ti ve lo hlau mobile chuan zitian in hna ani lo te a hria chuan naupang en kol lai nei ani bok si nen a khongai ta hle a design fee te a pek vek ba ka ziang grupa thok tur chuan a som zui ta hlo mai graduate kherlo ma se talen ani that phot chuan an chhor du tho thu a hrela wangin alom hle a an nu fa chuan ilwa man te pe in hlim takin an om ta a paklama chuan pu berte pa fa po khan thim thak thlengin chunglai vela lote hoite chuan lo thlir do dowa tua hmel om reng an mu thei lo pathian hne na an tong trai lai takin
an lo kal pela an hman le si lo apoi zo ta ni ber an ho ta ringota atu ka chang chuan zia ni chuan siang grupa chuan hna chu thok chho ve tan ta mu ba ya po in thata ka lo bia in zing chual ei lo te sha chuan zia ni chuan a tiffin pai te chuan lo pe vata a tho pui then khat te la chuan an boss chu tlonin ngai zon phet atum ni in an lo ring le man dai to thunga chutiang mi chu angai na zong ani lo awangin aban le vat po an ring bo I chu pai kha athiang hlim do nim ni inin lua chop mil si boss khan germophobia nei nia pe chuan alo ti le khera a bol hlo lo ke le ka fa pa pon kan e lom ati la chuan nanga thil sia mai mai kha enga tan ma ti lawang alo ti le chal ma se mu ba ya chuan ei tur te chu alo lak sak ta tlat mai secretary thleng chuan makan ti hle pe in lo soi buai le atum po in designer ni a kai le ei lo tura chuan lo buai su kalomi o zin tian ti in mu ba ya chuan alo hau telefaka angoi chiang hle na thok te la chuan anin ngai zong deuh emo an lo ti le man to mu ba ya chuan ai tur siam te chu tuya ti in ami zia shim shim chu angai na zong tak ani nge nge Oscar for tir te kha zitiani ti ang khan aban re ka chuan avet ve deuh ngei bok a fapa zong tur chuan an chuak le ta a fapa ni a an rin hle chu Rainbow Kindergarten a chuan akal ve ni a report an dun wang ani zitiani po a fapa te school lama chang chuan khol chu dong ve thoin a chuak zui ve nga la a fapa chu a hruai ho alo ngai to ani pei po khan lo hmu in a zui ve ringot pu ber te khan no pang ho lo chuak a piang chu an lo en char chara tu tu hmel reng reng an hmu le pek lo anin sul pel vel chia chia ni an nu le pa te chuan an fa te chuan lo hruai sap sapa tu tu chau chu bang ta ma se anu boi thei sia chu sha in adem ngai ha ulova anu in hruai ho atum chuan pe khan lo au ding he kindergarten hi siang group ho din ani hi ishekara boss chai thlu ki tuma wangin ifa pa po hi ikal tir ve mai mai ani mo alo ti ringot chutiang chu alo she ho lo anin lua tanga hnai ber ani wang chawa kaltir ani thua soya ma se pe chuan lo oi sak tu ha ulovin ani ma sabera moi renga office a chwa sana wangin ban the reng ani thu cho soile a chuta tu po chu no chwa ani the reng thu soile in an chung te chu director an lo ni o me zitiani chuan chutianga ama ho em reng mai chu mak ati hle a soitur ber po a shelo mu ba ya la chu angai zongin asar boi po ani si lova pe la chuan I na changa I ban chuan I fa pa hi chu ka hno chwa tir lowang ti in ngai tua chiang hle tura shilin alo kok deuh sok sok boka tu chuan anu chu alo chan ve nge na in naupang mai mai ani si gar tho te chu shrai bo tur chuan pe chuan a kova traffic jam na sa ta ka wangin mobile te kha an lo thleng lok thei si lova pe la chuan musit deuh hian pa po shelo tu fang ya ni po shat lo ti in alo tong khum zui zela mobile po afapa mu man lo lau takin ke in alo kal thleng top zita ni te nu fa thlawang chu alo hau sak le hlova tu tuai ro chuan mai kor lo wa manin pe chu alo be let ve ngat ngat thung buaina an nu fa a an siama wang hian no chwa tir katumani ti in pe chuan alo hek zot zota ma se mobile chuan iche dan hi isim lo chuan ka she thiam to ngai lowang che ti in pe chu alo hau let ta soka lom tu sui nan zita ni chuan a scarf mobile alo shen chu a pehlen ta ringota no pang ho chuan an hmel an che danglam veka mobile le apu te po chuan tu chu tu ber ni an ni an zong mu zo lova no pang dang ten tu nang chu pa poi nei ve lawa ko ki chuan tu tur po I nei ve lo ble tia an lo tong khum te chu mobile chuan lo she ve rengin a khongai ta dewa tu chu midang ang chuan a fa ko ki chuan ve ta a tu po chuan nuam alo ti in alo ngai na hle tungi an tu pa ber an shat theinan
an haw hma nge ya an hmai chei ran te chu phifai tur chuan an ti a mahse thin te ani chu lo piria thutin a tlang tamai si mubai ya chuan lo hmu in a kawr chung te chu hlipin a taiah chuan a va hren saka haw ngal mai tur chuan a lo hril tu tualah chuan anu uncle hi a fel ka ti e a pa ni thei mai lovem ni a lo ti reuha jitian ni chu a lai hle a chutiang sui su ya thei lutuk ti in a hrai haw ngal tuma chu an tupa ni na in ang chu an hmu le talawa pu beramang ang lutuk po chu adam lo pha hial mai mubai a po chuan maka ti hle ngun taka a han ngai toilet nu chuan naupang hmai phi lova ho om chhun chu zintian ni fa chau kha ani ti a hria a hotela po khan an lo mudun to bok nen a fapa ni theina chance chu om tlatin a hreta ni atu kalau ni chuan jitian ni chu pe chuan lo kovin nu pakhatin hmu adu thu lo hril ava thlen chuan anu kha lo ni renga oi bui enga tingi heta hnai thok ti te min hril du mia lowa ti na lo zot ngala engtin ma chuan a chang lo iu nau pa in poisa ama mo lu tu kania min lo pete a lo ti le ringota poisa ka nei lo jitian ni na ti la in oi om lo lu tu heta po hnai tho reng hi ati zela ka thok ve chan chia lom tu school fee tur tak ngel po ka nei lo che pasin jitian ni na lo ti le chuan ania hnu ifa pai na pa chu dil ve mai la ka shelo ka ti to kha ka nu do sei su mi shelo der ani kha chutia an nu fa a an in chang bai lai chu mobile te khan an lo mu fu le ta hlo maya anu chuan mi hausa bial pa tur izun wang ani mo heta hiani tho zong hu nge nge yang che yu nau pa nen in thar thata kan lei du ania ishiamo ati le chuan anu chu ho vat vat se ati awang chuan nia ka shalom kalau zong vat vatang ti in a chang ta ringota chu chuan mobile chu ati thin rim hle a mi abyak that deuh te chu a thik ringot mai zitianin a kota hman sak peklet tuma avalu chuan rang deuh chuan lo pot lutin a lo fop ngal ringot maya mi hausa zong turin mo helaya hian i lo tho tina zot ngal jitiani chuan chutianga a lo fop ringot mai chu a lo ngai thei bik lova meche si nip tak anga anga yemuti in thinrim deuh chuan a chua san kota dana beka khan tu ne na an thalak dawhkana a da kha a hman hmo lutuk na lama a lo ti tlapal hlo maya chu mobile te khan an hmu chhuak ta si hokunga chuan zitiani nu le ute chuan an lo changa company atangin an ban che ani mo man tlak lo lutuk ti in anu chuan a lo tong khum ngal an bula chuan pei po kha lo ding ve kur bok kabial pa min chu sak itum wang ani kha a lo la ti zui anu chuan zitiani chu beng shipin engtin nge mi bel pa te chu pui ngam zawk ati chuan anu kha beng to su tu chuan a lo ti vata chung ko thadeuh ka zon hmu sak cheu in nei certificate siam tir ani top mai lo ho nga lang che ifa pa hi chu tu cham ina kan da mai don nia anu chuan a lo ti le ringot to mahse zitiani chuan a lo du bik ho lo pu berte po in an tu pachan chin chu an lo hre ta a mobile la in jitiani chu a betlang thei to bok si lo nen an chunga chuan har sakna enge motak a thleng nia nga in an kar tam tak hruai chuan an in khal chhuak ta rup maya pasalata na nei tir an tumla chu kumsom sari mi a lo la ni zui iman kan changanga nangin a thi huna a property chang thei do na sin an lo ti ham mai anu chuan tu chu hruai bawa tuma a u chuan a chel be tla ta wangin zitiani chuan a bana chuan lo se sakin tu chowa hruai kir ma se a u thin rim chuan thingfa ka wa ka tum tamaya dan kalani kha o zitian na lo te zau a hau e u le naw in kara thiang vek pe le anu chuan an lo ti ve thung tu chu hruai shan an tum le a an thei mai bik lo a u chuan vuak chua tum ta tak tak tunge ka tupa khalo ti boy ngam cheu tirian hria a pu ber te kha an lo ni hlo mai
a hma berah chuan mobile pawh chu alo ding teuh mai bawk a a u chu a va tlawh thluh tawp mai a nu chuan alo buaipui vata pei erawh chuan phakar deuh hian zitian ni din hmun hi a harsat em awangin an mah ni chauh a awm lova in lamah hruai haw mai an tum a an lo sawm anih hi alo ti zat zat ni chu wanga lawm an duh si lova zitian nu pawh chuan alo ti ve leh dawt ani chu uncle putar kum somsarih mi hnenah a nu hi hral an tum ani kan duh lova minvuah kan tum ani tutur chuan alo ti ve thung a chutah zitian ni pawh chuan khawngah hian min pui ro u tutur hi hnucham ina dan tum ani tiin mobile chu alo ngen a an guard te chuan a nu leh u te chu vuak ve an tum chiah chu an hlau hle khawlai fapa a nu na lep chia hrim hrim a lawm tiin an lo insawi thiam nasa peila khan hetianga in chet chuan zian group nghinchhiatna ani thei ania alo ti ve chhen leh ngal naupang pa hi kani hi kumruk kalta khan hotela tutin emaw min hrai ruia ani hian min buaipui ani mobile an alo tih taka chuan an vai chuan mak an ti tlang hle inu kani hi khawngah hian heng ho hi min zuah turin hrilh rawh tiin a nu chuan alo ngen a eng ang nu ngei ni kan naupang lai atangin ka ur ngot hi chan char char a college entrance exam na pawh ani aya ka score that awangin ka admission letter pawh min pawh thler sak dai ani kha ka u naupa in leinan ke hi min hral i tum le a min hnawt chhuak bawk a hei hi nu in a fa a hmangai laka a tih duh ngai ho lo tur ani min hmangai hlawm lo tu tawh hruai bo i tum atang khan ka rilrual let vek tawh ka nu pawh ni tawh lo zitian ni chuan alo ti daih si guard te chuan an hruai sawn ta a pei erawh chuan Mr. Jiang hei hi i fapa ani tih ka lo hre lova a ti zai a i hria emaw hre lo emaw ka tianga i lo khawsakna chan tur kha engmah awm lo tiin zitian ni chuan pei chu alo beng pawp benlet alo tum ve ngawta mobile chuan alo dang tlat si kanu hi zian group designer thaber ani hi aw midang ama thawhpui chak an tam te mai ania he nu wang mai mai hian min ti thin rim meh su pei chuan alo ti pawh in alo ben nun tir le ngat si a a in thiar fil him zui ta zawk ani tutu pawh in a pa leh a pu te chu pawh in anil ngal em em a a pu phei chuan a chang ve lawk lo tutu chauh ni lovin zitian ni pawh chu an inah chuan an hruai haw ta daih mai mobile chuan zitian ni hnenah chuan company a chet dan awang khan ngaidam a dil a a hnangai chaw chhun zawm leh theih thu a hrilh bawk an in muah tur chiah zitian ni phone alo ri company lamah buaina a chhuah thu an lo hrilh an va thlen phei chuan a thawhpui thenkhat te chuan Mr. Mobile i zar buai awangin an ban tawh chian ni lawm ni hetah hian i bungrua pawh dah ṭul tawh lo kan hmu phei lo tiin a dawhkan te chu an lo suah sam sak a a bungrua te pawh chu chhuatah chuan an lo theh darh sak nuai mai alo ni in ngaidan khan engmah thleng lo ania min lo ban pawh ni se hetia in tih kher hi a ngai lo zitian in a ti pawh in tu ti hriat loh fai pai si a natna ṭha lo ti khei lo nei palanga min kai palang tiin an lo nuih zat vel a mahse mobile chuan tunge zitian ni hi ban tu man kan ban lo hriat sual pal ani kha ngaidam pawh ka dil vek tawh in chet dan mawi lo tak awang hian thla-thum bonus in dawng lovang in thil tih hnawng te kha dah ṭha le vek ro u ani lo chuan in bang ngalang a ti zui ta hmiah mai ti tau leh phun chung chuan an ti fai ngal ta zung zung a in lamah chuan tutua leh pu ber te pawh chuan lo in kawm nasa an in hlui pakhat chu tutua hminga dah ngal a tum a a dang te pawh ama ta vek tur ani thu te an lo hrilh a pu pawh chuan sports car lawng leh private jet te pawh an neih thu te alo sawi ve mek bawk a chutia a fapa an duat sak em awang chuan zitian ni pawh chu a hlim hle an room tur la chu alo zau nuam em em mai a in thla ka tum lai takin mobile a lo lut lo fuah lo tum leh ngal ringot tawh ka duh che ni min duh ve tho kha ala ti zui mahse zitian ni chuan kan chung kudin hmun a in thlau si a nakinah in tan phur rit kal ani palang a ruka i bial nu emaw i hmei mai mai ni hi ka duh si lova alo ti tak ho mai mahse mobile chuan
kan upui atan ka du chia ni lungai su alo ti supa chutia an han mudun le ta chu zitia ni po chu alai thar le vel a ma thei ang bera welcome party siama an nu fa ni na chu panzar adu thu le an kor hak tur po a thlan sak vek to thu soin mobile chuan thlamwang taka om tur chuan alo hril office ava thlen ve le chuan na thok te bok khan voina president fapa le anu te an local don kan hmu chak to khop mai awa nei don khop mai tunge hriain omem ti in an lo tong khum le peka pei ero chu alo thin rim em thil tul lo kha soi vak vak to su alo ti deuh muk manager chuan young master hak tur kor chu vanot turin tu emo ber chu alo tira mase zitia ni chu kal turin an lo hnon zaya ani chuan alo hre lo hle company a chuan tu po chu alo thleng ve ta a anu tan chuan car le in te chu da sak turin ama veng tu te chu hril nge a kor hak tur anu in ano mar sa vek a khai tha sak diam to chu pe khan alo not kang le ngat chu ni in chulai room a cctv la chu alo tha si lo zitia ni chuan ano kan lo thu chu suin alo chat pal tak sia chuan young master tu chuan a hriat thiam mai a be sei thu a soiter ringota a thok pui te la chuan engtin nge a hming te lo hriat le man Mr. Jiang a hi chu be sei ve du to su I chang chuang lawang an lo ti le sham engpo ni se ka mo phurna ni a tu manin tor ve lawang lau thong du su ati lain tu po chu lo lut ta che a manager chuan lo chel ding vatin voin chu I kor tur hi ha thei don tlat lo mai a kang pala alo ti chuan ban ngal dei ro o zitia ni hian anot ka nga ti in an lo hek ngal luai ma se tu chuan tunge ni in shilo ani mo alo ti ve thung tu po ni se company dan a bo chat chuan shemna pek tur ani top mai pe chuan alo ti ve le wata ma se zitia ni chuan ka ti thale thei mang ti in kot popla ya chuan sticker te chu bel mai a rut ta a tu la chuan ta du zong takani alo ti ve vat bok nu fa an ni tian sha chwa ma in midang te chu pe chuan a chwa tir thuaya ifa pa wang hian thil ti thei ta viau wa in nga yem ni ani che in be sei de wani mo kanu zin alo ho do na president poina va hwa kang chuan kanin nei na tur chung chang an soi dun don alo ti le ham to apa chuan anu chia nu pui ta na nei don party pon wa sei me ka sin tu chuan alo ti ve ngei an tu pani chuni ni a ipwal te chuan party te chuan siam ve bo kang chu ma se kanu bula ka soi vek to nang hi ka fa pa angin kal soi don che pe chuan alo la ti ta deu supervisor chuan zitia ni ne na chuan ziang chung kwa in an ngai hlu te ban bun an siam that tir chu in lama chuan honjok mai tur chuan alo pe a uluk taka keng tura angin lai chu pe khan alo mule kur mai zitia ni homek chu vaum sui tur chuan mi pa pakhat a roi ta a chu pa la chu thluak thol chi lo ni in a bek le scooty chu zitia ni nen chuan an in chu ton ta chen mai a to pa chuan scooty le bek chu zitia ni chuan a chang talel mai peinu le mobile te chu an lo ti meka ka fa pa kan hmu to sin a hma a pe ne na in nei kan tum na po kha kan ti top mai angai don ta ni min she thiam don nia mobile na ti chuan ni chung te chu kan pom tlan mai angai yang chu tuna ka boina ber chu pe hi ka fa tak alo ni me alova hospital a khan an pian hlima bidang no te nen an lo thlak thleng pal lo ani ome tuna hian tunge ka fanu chu ni a khoya nge ti po ka shelo ani min zon hmu sak thei chuan kalom viawang ti in piwi chuan alo chang let lau mai chuti lai in zitia ni le mi pa ti khan lo la in ngat chu lo ni in an va in to khom ta a secretary chuan miswa chu lo man vatin zitia ni chuan mobile chu lo kwa vat thunga hei hi lom ka fa panu chu ti in mobile chuan alo shil piwi po in zitia ni chu alo hre hle anum pui nu fanu kha ni miawa ano panlai changa a hriat chian mani thil hriat lo pakhat ero an nei chu
pei kha zitiani nufa dik tak zawk chu alo ni reng ti chu ani anom sak adu pui luata piwi fa nen khan alo thleng dai mai lo ni in chu pei po hian a hrevek tawh boka chu wang chuan zitiani kha engkima hmumo in alo em mai kha alo ni ani na le adin hmun te chu ala luah lan mai ang ti a hlau hle a chutia anu ne na hunkal to suya an lo in hau lai chuan anu chu alo ho ve ta a an thu soi ero kha chu alo she man lo hlau mai kumkha le chen fanu ang chia alo enkol selin to ania wangin a fanu dik tak ni lo ma se piwi chuan pe chu a hmangai reng thova mobile ne na an chung chang alo zo la ya khol adun hlawa wangin ruma chuan a chho san a fanu chanchin angai ventir pa chuan lo bia in naw nei la ya duty nurse in a soidan chuan a fanu chuan adara kutchuk ane ni ome zitiani chuan alo nei tak tak bok a kuta ser anei te chu mobile chuan lo en sakin arsat na tam tak alo pel tlang to ti a sha puya a khongai thar hle ziang chung ko ro chun chhon zel banbun man to le na zet mai chu zitiani tan chuan pu ber te chuan an lo pele hmia maya mire thei fa ni emo le ka thiam lo ani emo an mo nu tan chuan an pom thlapa an tupa hrin sak tu ani miawa wangin an za thiam hle bok chu mai ba ka kar le in te tlereuh man to tak tak te chu an lo pek bel cheu bok ano panlai tangin anu chuan a fatak ani lo wangi engemaw hleka kut a thlak vak mai thina a poisa thaw chhuah te pawh chu alo lak sak mak mak zel alo ni ani la chuan anu ni lo ti a hre der mai si lova an thil pek man to tak tak a hmu te chuan ani phak tur alo suang tawh anga mai lo te vek kan nia wangin zitiani chuan lunga chhe zawka mase mobile nu a borel to wangin anin chhungah chuan hmeichhe dang an awm chuang lova laksak hrang tura an ngena wangin a pom sak ta ni reunion party an neina tura chuan zitiani le tu te chuan thleng masa a pei khan engwangin nge ka fapa hi lo kai ve ngota ti in tu chu lo pot son dor mai mase tu chuan a kut chu lo se sakin anu bula bok chuan a tlan let le a zitiani chu anu ni thu te a soita mase pei chuan a rilruit ne sakani kha alo ti le zai to midang te pawh chuan pei thu soi chuan lo oi sak veka zitianin in soi fia lo tum la in anu chuan alo bek ringot le ngal zitiani chu hrai bo tur chuan an la ti zuya mase mobile te khan lo thleng phei ve ta pei chu alo chan le ta a chuti chung pawh chuan tu chu ama fa ni thu le zitianin aruk bo sak ang te chuan pei chuan alo la soi tal mai mase mobile chuan ka fapanu dik tak chu zitiani hiani alo ti le ngata pe chu shela hai hle chuta in ngai twa harin anu tak tak po ni se enge poi tuna chang chuan ka fapa ni to don thawalom kanu nen poin soi fel vek to kha ti in mobile chu a pasal tur ang chuan a soi le ringot to engtika nge kan soi ka nei don ka ti chem ni alo ti tamai si a chang hwai le ngam ta si lo chung lai vela om ho te pawh chuan tunge do soi zawk ti chu hriat thiam har an ti hle a mobile la chuan kanu pui tur chu zitiani hi ani ka fapa ilo chu pui awang le misual ruaya ilo ti buai tir awang khan police station lama ikal nge anga yang ti in hruai sawn tir alo tum chuti lai tak chuan anu iwi kha alo thleng ve ta a thlawang a hauh dawn emaw ti in alo in ti thei hle mahse nu chuan a chet dan mawi lo tak awang chuan alo hau ta daih si a pei thin rim lutuk chuan kan no panlai tangin zitiani hi kata anga piang ni pe ve zel thina chu wang chuan ka hua ni alo ti hmia mai ka khonga ya lawm an re thei si a anu la hian a hau reng zel bok si piwin alo ti chuan pi ber khan angai thei si lova in hua khan ka duat ngam lovani anu chuan alo ti le sai bok piwi chuan ngai dama dil po in nangma wang vek ani hi kanui ni lom ni ka thlawang hawin henu hi bank nga lang che chuan ka ngai damang che alo ti vak vak piwi chuan zitiani hnunga kutchuk om chu a hmuta hlo maya a rilu buai lutuk chu ani khushilo chuan a awm zui ta
rang takin damdawi ina chuan an kalpui ngal a laka that em awangin zitian ni pawh hian piwi hi chuangai na hle thina a nu ai pawh in a hmangaih zawk niin a hria a BP sang thutin a lo tih buai deuh awangin khati khan a lo awm ta lo ni a that tawh thu doctor in a lo hrilh takah chuan va hmuh ve kher pawh chu a duh ta lem lova buaina dang thlen leh chu a duh tawh bik lo ani chutah mobile chuan thingthi in nupui atan chuan a sawm zui ta hlo mai leh ngala ani pawh chuan a lo yes rang hle a tukah chuan kawtah kalian certificate te an vala chhuak tutua erawh chu a pu te chuan in lamah an lo awm ve thunga chutia in nein an tih fel hnuah chuan an thawhpui te pawh khan lawmpuina thu te lo hrilin an lo be tha hlawm tawh khawp mai an thlalak te chu mobile khan a lo post daih tawh chu lo niin pei erawh chu a lawm ve ho lo ban ani tawh chungin a nu ai aw anga insawiin a lo lang ve leh hlawm mai next quarter ami tur design nga langai dawna kanula damdawi ina awm awangin a zo hman si lo nangmah wang vek hi ani mawh phurh hnailak a ngai dawn ani hi a lo ti ngal ringawt nangman ivin vak vaka chu wang ani kha pakhatin a lo ti chuan amah wang hian a lawm khatia ka awm a thiam lo vek ani a lo ti leh a design chu an pei fel hman lo chuan hnathawk te chu ban vek thei an ni awangin an mang ang ru hle a zitian ni chu enggemah chuan an mawh pu le vek tawh zian group in a tuar ngei dawn bawk si zitian ni pawh chuan hriawm a ti ve deuha mobile lo lut nenah chuan design chu a man siam chhun zawm a duh thu chu a lo sawi ta nge nge a ala junior emai keimah an ka thiam fel zawk ang min design tir zawk mai ro u min hnawh chhuahna kha sut hle mai ro pein a lo ti pawh in engah ngai su lo bauh ve mai ro se i thiam ang tawk chuan han siam ta che mobile chuan a lo ti leh ngat zitian ni chuan a thei tawk a tha chuan a han siama rin ain a lo mawi daih mai mahse hmeichhe pahnih te kha an tawng thei em awangin mobile chuan a ban ta thawva zitian ni chuan a nu chu lemzia lamah chuan a chhun fuh hle mobile chuan zitian ni lemzia te chu piwi hnenah chuan a va thawn kal nge nge a an pa bulah chuan lo en tir ve le in zitian ni chu designer ro pui tak ani thei chuan an hria chutah a dara kutchuk te kha hre chhuakin a fanu ni thei mai a ngem ti te a ngai tawh a mahse an awmpui fanu kha ani ngei bawk si pei hnenah chuan an fanu ani lo thu pawh chu hrilh ṭulin an hre bik lo mobile leh zitian ni te pawh chuan an fapa tu chu school atang chuan va hruai haw an tum a chutah chuan a nu khan a lo an khum leh hrep mai i hna atang hian bangang che in thai tum lai pawh a chan him tu che ka ni hi ke chu awm lo ila i thi daih tawh ang a lo ti hlawih mobile chuan a nupui chu a lo chan vata i thu sawi engmah hi kan ngai thla pei lo ka nupui lo ti buai le ni chuan i hre khawpang ti in a vau zuia a tlan haw ta dor mai midangin an tih buai tawh lo nan bodyguard pek te atum ta hiala a bana ser pawh kha in tih hlum tuma a lo in zaina hliam a lo ni reng mai tuman an tin a tawh lowang che ti in mobile chuan a rukin piwi fanu dik tak zawn hna chu a thawhpui char a a tukah chuan piwi birthday lawm turin an inah chuan zitian ni leh mobile te pawh chuan va kal ve a thil pek te an va pe pei chuan no te chu lo ti tla ke lui velin zitian ni nu chu a chhar tira a khawngai theih nan a ti ani mahse engah ma lo ngai sak duh tawh si lo i nupui chu kan awmpui nu fanu ani tih mi in an hriat chuan a zah thlak ngawtang chu pei chuan a lo ti leh khera nang hi lo nei ta zawk cheila ka sak zawk ngawtang mobile chuan a lo ti let fak piwi te nupa pawh chu inchung lam atang chuan lo chukin kek zai tawh mai chuan lo rawta boruak chu thlak dang lam an tum ani mahse pei bawk chuan a hman hmawh thlak lo in hui design company ah ka thawk dawn a sin zian group te nen design competition ah kan in el ngat dawn ani chu a lo ti le ani chu ka lawmpui a che mobile na lo ti chuan ke chu engmah ka ni ri lo ani mai thei mahse kanu hi international designer ani a ani hian min pui dawn a lawm a lo ti ta hmiah mai piwi chuan tha lo ti lo hle a
zitia ni a ban lo chuan kanu hi a ba nga lang ala ti zui anu in lo hnial tum la in I fanu ka ni lom ni alo ti zel bok si zitia ni zawk chuan ka bang mayang alo ti taringuta chuti lai chuan secretary lo lutin DNA test result alo keng ta hlo mai le chu chuan zitia ni le piwi te chu nufa dik tak an ni ti chu alo nem ket ta mai si a engkim mai chu alo lang chiang ta damdawi in khata nau niin an lo thleng ti chu an hre chhuak ta zela piwi po chu a rilruana in a fanu ni lo alo enkol char awang chuan a in thiam lo hle a zitia ni ri thei taka khatiang alo thang lian ka ngai toilet phei chuan siomati in ngai dam te adil na sa hle chu vele anu kha lo in puang ve ngalin keima thiam lo vek ani pe hi chuan engma hriat le ti swal a nei ve lo alo ti tlata ma se an fapa kha ko lutin an khoita ka chuan peipo chuan kumnga mi ani lai atang dei to in an ni na chu hriat chhuwa dei to thu le chu wanga zitia ni po chu ti du da a mo hle thin ani thu te chu alo puang ta vek mai a pe chuan ngai dam chu dil na sa hle ma se piwi ti tan chuan ngai dam mai chu har sa to hle chuta khatia zitia ni kum som pariat ani la ya in ti hlumalo tum na chan dik tak chu a u chuan pawng swal alo tum wang alo ni pe chuan a puan le ta vek si a mobile phei chu a thena rim hle a chu pa chu a kuta vara sak vaka zitia ni po in pe chu beng shep bok ti chuan pe hi anu le a u te chu jela chuan an tan tir ta veka engpo lo tok to ma se mobile chuan anin ang chuan a pom hi a ti chuan an chung kwa chuan ti bai tu om to lovin lim takin an cheng ho ta ani